Zan inah Pathian pawl tura lo kal zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. A ropui hle mai a, zirtawp zan a ni a, tam tak tan chuan zan awl awm mai mai zan a ni ang a, amaherawhchu keini tan erawh chuan Pathian nunga pawl zan a lo ni hi a ropui hle in ka hria a, hetiang hun buatsaihna chang kan hria te hi a ropui ka ti a, Zanen thlarau lam malsawmna thar nen kan haw ngei pawh ka beisei a ni. Awle, kan hun te a kal deuh tawh a, Daria leh chanve lo ni der tawh a, a rei loh zawk nan tih zung zung mai tum ta ila a tha ange. Pathian chibai bukin a thu thianghlim chhiarin ngaithla ila, Genesis Bung 12 chang thum thu chauh leh Galatia bung thum chang 13 thu an chhiar dawn a ni. Genesis bung 12 chang thum thu, Tin, malsawmsaktu apiang che chu mal ka sawm ang a, anchhe lawhtu che chu anchhia ka lawh ang, nangmahah chuan leia hnam tin an la thaw veng ang, a ti a. Tin hetah Galatia bawng thum chang 13 thu hi chhiar leh ila, Galatia khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung thum chang 13, Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin dan an chhe lak ata min tlan chhuak ta, thinga khai kan apiang chu an chhe dawng an ni tih ziak a ni si a. A thu thianghlim kan chhiar te, a tharin Lalpan kan tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Zanin hian in pawl ho ila tia ka rawn inbuatsaih na chu kan thupui atan chuan Anchhia kha sut rawh tih thupui hmangin in pawl ho turin ka rawn inbuatsaih a ni. Kan ram hian Chanchin tha kan buaipuina hi a rei ve tawh a, Kristian kan lo nihna pawh kum 130 chuang kan lo ni tawh a. Chuti kan nih mek karah hian rawngbawltu active tha tak tak te mi inpe te Krista bungbel thianghlim ni tura he lei taksa ngei pawh vawng thianghlim tha tak tak te sawma pakhat leh thilpek hrang hrangah Lalpa tana Inpe leh inserh em em te kan awm a, chutiang chuan nasa taka Lalpa kan bela kan beisei tawh hnu hian tun kan ram dinhmun han enin kan la dam lo, kan la na hle a ni tih te a lang bawk si karah hian rilru in ar bo a zawng a, Enge kan la hmai ang aw kan Kristianna hian enge a la zawh kim lovang tih te hi ka rilru a awm ve thin a. Tichuan ruihhlo ngai te hi Lalpan min pe ve niin ka hria a, ruihhlo ngai te leh misual ni a kan han hriat mipat hmeichhiatna a saltang te leh sualna chi hrang hrangina a sal beh te lam hi Lalpa min hruaina a ni thin a. Chung mi te tan chuan camp pawh hi kan siam ve fo in, kan camp siam tawh ah pawh hian ruihhlo ngai pual camp hi a tam ber awm asin. Chutiang anga kan kal mek na ah pawh hianin umm ruihhlo ngai Kan kal tawhnaah mi tam takin piantharna an chang tawh a, thenkhatte chu Kohhran upa, ordain upa te pawh lo ni hial tawh te, Kohhran secretary leh Kohhran kut leh ke mi tangkai tak tak atan inchher chhuah inchher chhuak tawh te, keini kal tlang apiang te ah pawh tam tak sawi tur an awm laiin Dam ve hlei thei reng reng lo a ni. China kan han sawi tak ang khan vawi 50 lai kem tawh te, vawi sawm ah vawi sawm chuang kem tawh te maw ah kum aia tam kem tawh te kan nei a. Khatiang ang mite nun han en hian an kem a, an hawng a, ngai an awh zel a, an thlarau lam nun hi hawn sakin an awm ngai lo va. Chung campers te pawh chu kei pawh hian mi engemaw zat ka nei ve thin a. Chumi avang chuan i ka rilru hian i hmaih a la awm a ni ang a, hengah hian chhuak thei lo ho ah hian thil tul a la awm a ni ang ti a. Pathian hma a dinpui chang hi ka nei fo thin a ni. Chung te avanga min pek te pawh niin ka hria a he sermon hi. Chu chu zan inah hian han sawi kan tum chu a ni a. I ruihhlo ngai kan han tih ah te pawh hian an chhe phur leh phur lo te pawh hi an awm a ni mai awm mang e aw tih theih te hian kan hria a. Sut lo an chhia reng reng hi tumah hian an lo phur zo lo va. Chu tak maia chu zan ina kan han sawi chhuah tum chu a ni a. Umm. Exodus bung 20 chang nga leh chang ruk thu kan en chuan chung chu chibai inbuk tur a ni lo va, an rawng inbawl tur a ni hek lo. Kei, Lalpa in Pathian hi Pathian thik thuchhia a ti ngat a nih chu. Pathian thu thik thuchhia Pa te khawlohna avanga fa te hrem thin an ti ngat mai nih hi. Amah pawisa lova a thu awih lo tu te chu chhuan thum chhuan lina thleng a hrem thin ka ni ti Pathian hian. Tichuan i ama thu zawma a thupek te pawma zawm tu te chungah chuan mi sang tam tak chunga khawngaihna lantir thin ka ni a ti nih chu. Chu chu kan Pathian hi a ni tlat mai a, Chhuan thum, chhuan lina thleng a hrem thin Pathian a nihna te, thik thuchhia Pathian a nihna te, fate thunun thin Pathian a nihna te, tin i anchhia hmang thin Pathian a nihna te hi kan ram ringtu nawlpui hian kan sawi tam lo khawp mai a. A nawlpuiah chuan Pathian khawngaihna ngahzia, hmangaihna ngahzia malsawmtu Pathian a nihna te, maw ka heti ringawta min chhandamtu a nihna te, Heng ang lam pang line ah hian kan kal nasa em em a mahse Pathian ze leh lam hi kan zir tlem ni hian a lang a, chu chu zan inah pawh hian han chhuih kan han chhuih kan tum chu a ni dawn ta a ni. Anchhia anchhia reng reng hi Tumah hian kan lo phur zo lo va, chu chu hei anchhe phur pathum chauh hi kan la chhuak a, Bible ah awm chu awm nual a mahse ih sermon pakhat atan chuan a rei lutuk ka hloh avangin ih tawi thei ang berin ka rawn sawt kat ve dawn tho a, a tlem thei ang ber ka rawn la chhuak a. Pakhatna ah chuan Samuela pahnihna bungkhat chang 21 ah chuan, Nangni Gilboa tlangte u, In chungah ruah leh dai tla suh se, thil hlan tur te chhuah hek suh se. Chutah chuan milian phaw chu mualpho takin paih a ni si a, Sawla phaw hriak thih loh mi phaw ang maiin tiin Lal Davida chuan Gilboa tlang kha anchhia a lawh tlat mai ni. Lai Davida ina Gilboa tlang an chhia a lawh chhan chu tuna kan han ngaihthlak tak ang khan Davida khan Amalek ral a bei a, a hneh dawn eh Davida ka tih palh Saula khan ih Amalek ral a bei a, a hneh dawn lova ralin an um dawn a, ral kut a thih ai chuan tiin a fei a bawh a a thi tih kan hria a, Chu tlangah chuan a lu ngei pawh tan niin a phaw ngei te pawh chu paih a lo ni a. Chu chu Lal Davida in Saul-a a thi a ni tih a hriat ve leh a zawng a, tichuan Gilboa tlangah chuan a va hmu ta a ni. A va hmu a, an paihna hmun a awm phaw an lo paihna hmun chu a va hmu a, a va chhar a. Davida chuan Saula kha a zah zia kan hria a, Bible ah kan hmu a, ih amah thah tumin umin zawng zawng thin mahse Pathian hriak thih a nih tlat avang khan a zah thiam em em a, a that thei a nih pawhin a that duh lova, a puan hmawr fem a hlehsak chauh kha a ni a. Chutiang ang khawp chuan Pathian hriak thih kha Davida hian a zah a, a hlut a ni. Mahse amah a lo thi a ka tia a awm phaw tlang a lo let ve reng mai a hlut teh reng nen a lo awm kha a rilru na lutuk khan Gilboa tlang chu an chhia loh ta a. Mak deuh mai chu tlang leilung khan an chhia hi a lo phur zo bik reng reng lo kha a lo ni a. AD 2000 chuang lai liam tawh a an chhe dawng Gilboa tlang chu I Israel rama awm a ni a. Israel te chu technology ah an sang tih kan hria a, an ralthuam neih that zia leh an thiam zia kan hria a maw? Khata kan hriat an thiam zia, an ralthuam neih that zia, eng technology an san zia engkim kan hriat mek. karah khan he Lal Davida an chhe dawng tlang Gilboa tlang chuan mak deuh mai chu vawiin thleng hian hnim pakhat mah kha Gilboa tlangah khan a la to thei lo tlat mai a ni. Israel hote chuan polypot pakhatah ringawt pawh par bawr tam deuh an thar thiam. Maw khatiang khawpa technology a sang an nih mek lai khan Gilboa tlangah hian thlai phun an tum thin a, an hlawhchham thin a. Chuan hnim hring Va phun mai pawh grass ang chi deuh hnim hring ang te pawh va phun an tum a, an thei chuang lo a ni. Engmah kha a nung zo lo reng reng vek mai a ni. Chutiang chuan an chhe phur tlang leilung chuan an chhia kha a zo lo ve nih chu. Chuan pahnihna ah chuan umm Lalte pahnihna bunga chang 27 ah chuan ti hian kan hmu leh a, Zawlnei Elisa'n Naamana phar chu a lo tidam thu kan hmu a ni. Naamana chu sipai za hotu ni a, phar a ni a, A tihdamna turin damdawi hmun dang dangah an pan a, an zawng a. Mahse, Israel naupang an awmpui khan Elisa awm thu a hrilh a, pan turin an rawn a. Chu chu an zawm ve mai a, sipai za hotu chuan Elisa chu a va pan ta a ni. A va pan a, tichuan a va kal a. Chuan, Elisa chuan Jordan luiah vawi sarih inchiah a dam mai turin thu lo rawn a ni tih kan hria. Tichuan, ani chuan thu awi in i ti mai ang aw, sawtkat takin khalai kha chu kan tum lam ram a nih loh vangin kan sawtkat ang a. A va inchiah a dam ve ta mai a. Tah chuan, Phar Naamana chu a dam tak si ah chuan, ka dam chuan Elisa tan tiin tangka rua talent 10 leh rangkachak tlangsang ruk a ken a nih chu. Chumi chu Naamana chuan Elisa pe turin a inbuatsaih a, mahse Elisa chuan tidamtu a nih loh zia a inhria a, lawmman chu a dawng ngam lova pakhat mah kha la ta lo a ni. Tichuan, Naamana chuan a lawmman pek tuma chu phur kir leh ta tih kan hmu a Bible-ah. Mahse kha tak maia kha Gehazi chuan Elisa chhiahhlawh khan a awt ta tlat mai a nih kha. A awt a, tichuan a va um leh ta a, a pu in tir miah si lo khan tir angin a va insawi a, tichuan tangka rua talent hnih leh silhfen inthlakna tur pahnih chu a hawn leh tih kan hmu a. Chutiang chuan a va an va awm a, tichuan a pu Elisa hnenah chuan a va kal leh ta a. Elisa chuan, Gehazi enge i tih, khawi atangin nge i lo kal? tiin a lo zawt a. Ani chuan, Khawiah mah ka kal hleinem a ti a. Mahse, Elisa zawlnei Pathian awmpui, Pathian hriatna chak tak maiin a luah chuan, A chhiahhlawh hnathawh kha a hre tlat mai a, nangmah muak tur leh nangmah dawngsawng tura tawlai lir atanga rawn chhuk an awm lai khan i hnenah ka kal ve tih i hre lovem mi a ti hmiah mai a ni. A lo hriat sak tlat mai a, a awm hmun atangin maw a chhiahhlawh pawi khawih kha a awm hmun atang a lo hria nih chu. Hriatna nei tha rem rem khawp mai. Helai hi Lalpa hnaih tak te hnenah chuan a awm thei a ni tih keipawh ka tem ve tawh a. Lalpa ngaih tak chu ngai tak a ni. Tunah chuan ka nei phak tawh lo, hmanah khan ka nei phak a, ka zo lo lutuk ni te hian ka hria a, Lalpa min laksak leh rih rawh, hei hi ka zo lo ka ti nih chu. Kha hriatna ka Elisa ah pawh khan a awm ve ni tih hi ka zuk feel pui theiin ka hria a. Tah chuan Elisa chuan a a chhiahhlawh chu engtin nge tih tak tih chuan an chhiahhlawh ta tlat mai nih chu. He thil hi i tih avangin Naamana phar chu nangmah kum khuaiin a awm tawh ang a, i thlah lo la awm tur zawng zawng te pawh phar an ni zel ang a ti ta daih mai nih kha a va rapthlak em ti rawh u. Chutiang chuan Naamana chu a pu bul atang chuan phar var vekin a chhuak tih Bible in min hrilh a. A zo lo ve khawp mai an chhia chu maw. Chuan pathumna atan chuan umm Luka bung 11 chang 14 kan en leh chuan Lal Isua'n theipui kung a hau hlum tih kan hmu. Lal Isua'n theipui kung kha an chhia a lawh tlat mai a ni. Lal Isua chuan. A theipui kung bulah khan ei tur a va zawng a, a rah hun lo lai a ni a ti kher a Bible chuan. Mahse rah hun lo laiah pawh mamawhtu mamawh chhanna a lo kawl lo vang khan Isua'n theipui kha a hau hlum tih kan hmu a ni. Maw? Lal Isua chuan theipui kung chu an chhia loh tlat mai a nih chu. Chulai chu theipui kung pawh chuan a zo chuang lo a, a thi nghal a, a ro nghal tawp mai a ni. Chuta lo lang chiang ta em em mai a chu, mi tlang leh leilung pawhin an chhia chu a zo lo va, maw? Mihring Gehazi pawhin a la a zo chuang lo va, theipui kung theipui kung pawhin an chhia chu a zo chuang lo tih a lang ta nih chu, maw? Tichuan, theipui kung pawhin a zo lo a, a thi a, a ro phah ta a. Chutiang ang chu a ni a. An che phur hi thil rapthlak tak a ni a, thil awl lo tak pawh a ni a. Chuti a nih mek laiin keimahniah hian an che zung a awm em tih ngaihtuahna chang hre lova ringtu nun hun hmang hi kan va tam si em ti rawh u. Tuna keimahni generation-a thil tihsual vang pawh ni miah lo, kan nu leh kan pa te tihsualna avang te, kan pi leh pu te tihsualna avang te, pi a pi leh tihsual chhuan thum chhuan lihna thlenga hrem thin Pathian a nih avang khan khang mite thil lo tihsual tawh zawng zawng te khan keimahni chu min luh a, Keimahni chu min delh a min um zui thei reng tih lam ngaihtuah loh chuan ringtu nasa taka Lalpa tana inpe a, Lalpa tana theihtawp chhuah a mahse tluang chuang miah si lo te tan hian beidawnna hi a va a va lian thei dawn tak em. Pathian rawngbâwl hi engmah nih loh hi maw tih awl deuh mai a nia. Hosea bungli chang ruk kan en chuan ka mite chuan hriatna an tlakchham avangin tih boral an ni tih kan hmu a. Hriatna tlachham tih awmzia chu Pathian ziril zawk zir tum lova a langtlang mai a lungawi a kal vak vak mai hi hriatna tlachham a nih thei a. Chuvang chuan Pathian ziar zir chiang chuang lova kan kal vak vak chuan beidawn a awl em em a chu chu Kan hma a kal tawh ah te pawh mi beidawng tlu te tam tak an awm thei bawk tih kan hmu a ni. Chuvang chuan zan inah hian an chhia hi ka lo phur reng em tih inngaihtuah a inzawh nachang kan hriat hi a finthlak em em dawn a ni. Tichuan i Bible kan en chuan i Bible atang hian i an chhe dawn theihna a inziak nual mai a. Tin, an chhia hi kan dawng dawn a nih pawhin Pathian pakhatna atang chuan Pathian an chhe chhia hi a dawn thei a maw? Evi leh Adama pawn Pathian an chhia an dawng tih kan hria a tiro. Tichuan pakhatna chuan Pathian an chhia a dawn thei a, pahnihna ah chuan Kan pi leh pu te avang te, kan nu leh kan pa te avang te in anchhia hi a dawn leh thei a. Tin, pathumna ah chuan keimahni leh keimahni avang hian anchhia kan dawng thei bawk. Tichuan thil pathum avangin anchhia hi kan dawng thei a. Chulaiah chuan chu anchhia chu kan kan hnenah hian awm ve in a lo lang em tih kha han in en dawn ta ila. Anchhia I Bible-a an che dawn theihna a rawn tarlan Bible chang refer tlem te tlem a zawng han tarlang leh ta ila. Deuteronomy bung 27 chang 16 ah chuan ti hian kan hmu. A nu emaw a pa emaw zah lo apiang chu an che dawngin awm rawh se an ti ang a, mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti tur a ni tih nih chu. Exodus bung 21 chang 15 ah chuan tu pawh a nu emaw a pa emaw vua apiang chu tihhlum ngei tur a ni ti leh hmiah mai ni. Thufingte bung 30 chang 17 ah chuan a pa hmusittu leh A nu thu awih ngai nep tu mit chu phai cho akin an kher chhuak ang a, mupui no ten an ei ang a ti leh hmiah mai ni. Rapthlak ti rawh u nu leh pa thu awih lo leh nu leh pa ngaih nep rapthlak tur zia chu. Tin, Exodus bung 21 chang 20 chang 17 ah chuan tu pawh a nu emaw a pa emaw an che loh apiang chu tihlum ngei tur a ni ti leh hmiah mai ni. Tin hetah thufing te bung 20 chang 20 ah chuan a nu emaw a pa emaw an che lawhtu chu Thim tham lai bera a khawn var tih mih sak a ni ang ti leh tawp mai nih chu. A van rap thlak em ti rawh u. Tin hetah hian chanchin tha Mathaia bung 15 chang li ah chuan Pathianin i nu leh i pa chawi mawi rawh. Tu pawh a nu emaw a pa emaw sawi chhia apiang chu thi mawlh rawh se ti a. Marka bung sarih chang sawmah chuan Mosian i nu leh i pa chawi mawi rawh, tu pawh a nu emaw a pa emaw sawi chhia apiang chu thi mawlh rawh se a ti si a tih kan hmu a ni. Kan ramah hian an che dawn theihna chance kan nei sang hle in ka hria a. Thangthar te nunah hian nu leh pa te zahna hi engtiang takin nge a a lo awm ang aw tih hi ngaihtuah ta in ih inzawt ta ila. A pawimawh khawp mai, tam tak chuan nu leh pa te kan chawm zawk tawh a, nu leh pa te chu a chak lo zawk, an thawh chhuah nei lo zawkah te an lo tang tawh a. Naupang an thalai zawk ten hna an rawn thawk chhuak thei tawh a, nu leh pa chawmtu an lo ni tawh thangthar nula tlangval te. Chutah chuan nu leh pa kan chawm hrai avanga nu leh pa tham lo tak mai leh musit tak maia kan lo ti thin te nih chuan an chhia keimahni leh keimahni hi kan lo inlawh dawn reng mai hi lo ni a. Chu chu Bible in min lo hrilh tlat a ni. Chuvangin nu leh pa zah hi malsawmna hnar a ni a, nu leh pa zah duh lo chuan an chhia kan dawng dawn tih hi kan hriat a pawimawh thangthar ten. Pahnihna ah chuan sex chungchangah hian anchhia kan dawn theihna Bible lah hian a lo awm teuh mai a. Bible ah hian kan mamawh thu tinreng hi a lo awm a. Pahnihna ah chuan sex hman dan chungchang a ni a. Deuteronomy bung 27 chang 21 ah chuan ran eng pawh pawltu chu anchhe dawngin awm rawh se an ti ang a. Tin, mipui zawnga zawng chuan Amen an ti tur a ni ti leh hmiah mai ni. Deuteronomy tho bung 27 chang 23 ah chuan, A pi zawn mutpuitu chu an chhe dawngin awm rawh se an ti ang a, tin, mipui zawng zawng chuan an Amen an lo ti tur a ni ti leh mai ni. Tin, Exodus bung 22 chang 19 ah, Tu pawh ran mutpui a, Piang chu tihhlum ngei ngei tur a ni a ti leh mai a. Tin Leviticus bung 20 chang 15 ah chuan mi in ran a mutpui chuan tihhlum ngei tur a ni a, ran pawh chu tihhlum tur a ni a ti a. Tin Leviticus bung 20 chang 16 ah chuan tin hmeichhia in ran a va hnaih a, a inpawl tir chuan Hmeichhia chu tihhlum tur a ni a, ran pawh chu tihhlum ngei tur a ni. An thisen mawh chu an chungah a awm tur a ni tih kan hmu leh mai a ni. Tin, Leviticus bung 20 chang 13 ah, Miin hmeichhia a mutpui anga mipa a mutpui chuan thil tenawm tak an ti a ni a, tihhlum ngei tur an ni a, an thisen mawh chu an chungah a awm tur a ni ti leh mai a. Chuvang chuan Tun hunah hian sex hman duh dah chungchangah hian thangtharte tunlai khawvelah kan cheng a, kan fimkhur hi ngai em em mai a, tam takin fimkhur nachang hre lovin mihring nunphung pangngaiah ngaiin sex hman theihna tur remchang a awm chuan mahni inthunun tum lovin hei chu Pathianin mihringa a dah ve reng alawm tia hman mai duh mi hi a awm thei a. Chuvang chuan sex chungchangah pawh hian tumah tih lovin keimahni leh keimahni hi an chhia kan inlawh thei tih hria a, fimkhur taka nun hawn kan hman a ngai a. Tin, keimahni tuna keini chhuan hetak awm zawng te phei chu kan ni lo mai thei, kan awm dawn lo kan ti dawn lo nih chu ti rawh u. Mahse, Kan nu leh pa te ah, kan nutei te ah, kan ni te ah, kan pate te ah, kan pute te ah an lo awm chuan, kha kawngkhar kha hawngtu an lo awm chuan kha anchhia khan min zui reng thei tlat mai nih chu. Chuvang chuan heng anchhia hi kan chhungah a awm em tih hi in check ngun, in en a pawimawh a, hriatna helama nei zau tura kan inbuatsaih ngai a, kan thlahtu te ah enge lo awm tawh Chhuan engzahna nge chu chu lo ni tawh tih te hi kan zir tur a lo ni reng mai a ni. Tichuan, pathumna ah chuan kan kal zung zung anga rei lutuk loh nan pathumna ah chuan Leviticus bung 19 chang 32 ah chuan. Lu a kel sam ṭo te hmaah chuan i ding zel ṭhin tur a ni. Tar hmel chu i zah tur a ni a, i Pathian chu i zah tur a ni a, kei hi Lalpa chu ka ni a ti leh mai a ni. Bible hian a upa lu a kel sam ṭo zah tur a nihna hi a ziak lang nual a, mahse a thui lutuk ka hlau si a, ka rawn la tam ngam lo va. Lu a kel sam ṭo te hmaah chuan i ding ṭhin tur a ni a ti a. Lu a kel sam ṭo te hmaah hian ṭhangthar te hi kan ding mawh khawp mai a, Tar an nih chuan ninawm phun chiar hriat ve vek mai tum dil chhut khan tia ti rawh u. An lo phun lo phun ve mai a ni ve lah tak a, tar lah hi lo in control na chang hian hre bik lo a, engkim hi hriat ve vek hian lo tum ve bawk thin si lai kar te hi a ni a mahse Bible chuan tar dil chhut lutuk lam kha a va dim vak lo ni chu. Maw? Thalai lam zawk te, a la enkawl theitu tur zawk te lam hi i Lalpa chuan min buatsaih a duh zawk tlat mai a, lu a kel sam to te hmaah chuan in ding thin tur a ni ti tlat mai a nih chu. Maw? Tar nei kan awm em aw? Tar hi a tam tak chuan kal pah a biak tawkah kan ngai a, then phei chuan an lo tawng ve pawi chhan pawh kan chhang peih lo kan kal pel thuak thuak te pawh hi a ni ve bawk a. Khatiang ang kan ti nih chuan Pathian hi kan chungah lawm dawn lo tlat mai nih chu Bible kan bawh pelh tihna a ni dawn a ni. Chuvang chuan tar lu a kel sam tuak kel sam to tawh te hmaah chuan in ding thin tur a ni a tih hian tar te chu kan zah tur a ni, a upa te chu kan zah thiam tur a ni, an thu kan ngaithla tur a ni, an thu chhia an thu tha zawm turin kan inbuatsaih tur a ni tih min kawhhmuh duhna a ni ta a. Chuvang chuan Tar lamah khan enge kan nun maw in en ta ila, kha kha an chhia awm thei tho a la ni ta zel a ni. Tichuan palina ah chuan tihian kan hmu leh a, dik lo taka thil tih hi a ni ta nih chu. Chu chu Deuteronomy bung 27 chang 70 ah chuan hei kan hmu a, a thenawm a thenawm ramri sawntu chu an chhe dawngin awm rawh se an ti ang a, Tin, mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti tur a ni, a ti ni. Thenawm ramri sawn te hi anchhe dawnna a ni tih hi tun hma khan kan pi leh pu te, kan nu leh pa te khan an lo ngaihtuah vak lo a ni maithei. Tin, sorkar lamin department a vil vengtu a la dah lo bawk nen, hmanlai chuan ramri kha kawi deuh deuh te pawhin an lo kaltir a ni ve awm e. Khang ang kan ti nih chuan anchhia kan dawng dawn tih kha a lo ni reng mai a. Helaiah hian kan pi leh pu ten ramri sawn kha pawi tih an hriat loh an hriat loh vang khan an lo sawn a. Mah chumi lo sawn tu pi leh pu, chumi lo sawn tu nu leh pa te kan neih chuan keini lamah anchhia in a la thawk thei zel tih kha kan hriat a ngai leh ta nih chu. Chu tak maia chu Tam tunlaiah chuan kan hei kan changkang zel a sorkar lam pawhin revenue department te min han pe a, ramri a fel tawk lo ni a kan hriat chuan kan han kal a revenue lamah anni in min rawn teh fel sak thuai thuai a tikhan a intih buai theih ta lo a tunlai chuan hmanlai chuan hei an buai thui thei em em a thenawm khawveng pawh inlen pawh thei lo in hmelma khan an lo awm phah thin a ni chulaia chu E, kan lo ti ve emaw, kan nu leh kan pa ten an ti emaw, kan pi leh pu ten an ti emaw a nih chuan khalai kha anchhe dawn theihna a la ni tho a ni tih laia hi i kan hriat tel pawh pawimawhin kan hria a. Tin, helai thufing te bung 12 chang 14 ah chuan enge kan hmuh tih chuan miin a tawngkam rah chu a seng ang a, ama kut thil tih ngei chu a hnenah hlan a ni ang a ti a. He kan tawngkam rah nge hi kan seng dawn tih kan ngaihtuah ngai em aw? Kan tawngkam rah nge hi kan seng tura a nih chuan kan tantu in a rawn chhiar ang khan mitin lei lei veng tha tur kan ni tih kha eh a rawn chhiar kha a lo pawh ka lo lawm khawp mai a, kan mamawh khawp mai a chu chu kan kam chhuak rah hi kan seng dawn. Chutah chuan maw Pa te pawh hi kan kan fimkhur a ngai a, nu te pawh kan fimkhur a ngai a, tunlaiah kan fate hi kan duh ang tak pawhin an awm lo thin a nih chu. Kan fate kan duh ang taka an awm lohna hmunah pa in kan han zilh a entir nan he thu hi kan hrilh kan hrilh chei awi loh chuan aw. I thi dawn a nia. I thi ngei ngei ang kan hrilh kan hrilh che i zawm loh chuan maw? Keini chuan hau niin kan inhria a, mahse maw fate kha an chhia thi turin kan lo lawh reng. Pa chuan a fapa chu a zilh a, a fapa chu a zilh a, Tichuan, i thu kan hrilh kan hrilh che a, i zawm lo a nih chuan i thi dawn a nia, i thi ngei ngei ang chu. An chhia a lawh tih pa in a ngaihtuah miah loh lai khan a fapa chu lawh tlat a nih chu. Tin, nu pawhin chu tho tho chu kan ni ve a, entir nan, entir nanah nu chu kan lo buai a, naupang lehkha zirtir a ngai a, Tichuan, naupang lehkha zirtir a ngai a. Nu chuan a lo buai ta a ni. Naupang lehkha zirtir a ngai a, eirawng bawl a ngai a, bazar a ngai a, insuk a lo ngai a ni. Tah chuan bazar ah kal lawk a duh a, naupang chu a kal chhung chuan lehkha lo zir se a duh bawk sia. Lehkha lo zir ngei ngei rawh u aw. Ka han bazar lawk anga ka rawn haw leh thuai ang, lo zir ngei ngei ru ti ta kalsan a. A kal chhung chuan naupang chuan lehkha a zir chu sawi loh hmun zawng zawng an lo ti nawk a, an lo tal chiam an lo ti nawk vek mai ni inchhung kha. Nu bazar hmanhmawh tawk a han bazar chu buai em em in a rawn tlan haw ta dawr dawr mai ni. Chumi rawn tlan haw dawr dawr chuan la inchhung hnawk chu zuk hmu. Awi awi awi, engati nge lehkha zir u ka tih cheu ni lo mi in zir loh maw? Lehkha in zir peih loh chuan in fail ngei ngei ang kha. Nu chuan thin ura fa hau ah kan in ngai a mahse kan fate kha fail turin thu kan pe a anchhia kan lawh. Kan kam chhuak rah kan seng tur lam hi kan ngaihtuah miah lo a nih chu. Thufing te bung 12 chang 14 ah hian miin a kam chhuak rah chu a seng anga a thil tih rah chu a hnenah hlan a ni ang a ti a. Chuvang chuan he kan tawngkam kan fate kan zil nia kan hriat mek lai leh kan fate kan hau nia kan hriat mek lai hian nu tam tak pa tam tak chuan fate anchhia te kan lawh thei a ni tih hi kan hriat tel a. An che phurh theihna lakah hian inven a ngai a, kan lo ching tawh a nih pawhin sut ngei ngei tura kan inbuatsaih hi thil tul tawp khawk a ni. Awle, kha kha ni ta se, tin an chhia a lo lan chhuahna, a lo lan chhuah theihna symptom tlem azawng kan sawi chhuak leh ang a. An chhia a lo lan chhuah theihna pakhatna ah chuan ler reh thei lo. Entir nan pa ber leh reng mai buai thlak awm te ro pa ber leh reng mai tawp mai a nupui then a dang va nei leh tlei chuang lo a dang va duh leh tlei chuang lo a dang a dang a dang maw nu pawh chu ti tho leh re thei lo hi awm ve ni heng ang chi chhungkua ti keh chhia a broken family din a Kawppui tur mumal nei si lo a kual kual a vak vak te hi an chhe chhawm symptom a ni duh a ni. Pahnihna ah chuan nau chhiat reng mai fa a tluang thei lo, fa pai tluang thei reng reng lo te hi an chhia in a delh te an ni duh khawp mai a. Tin, pathumna ah chuan tlachham reng mai rethei reh thei lo. Tlachham reng mai ri thei reh thei lo. Thlahtu chhuta an pi an nu leh an pa te ah pawh re thei, an pi leh pu te ah pawh la re thei zel, kan ni reng reng nei ve lo hi an chhe chhawm a ni duh khawp mai. Hei hi keimah pawhin a practical in ka dawng ka ti ve a pakhat chu. A sawt khawp mai a, an kang khawp a, tunah chuan an kang tawh a ni tih hi ka hmu ve a. Rethei hlun tawp mai hi awm a ni a, hei an chhe chhawm, an chhia inah a delh kal zel te kan an ni duh khawp mai a. Tin, accident thut nun tawi chhung kan tih te hi hmanlai chuan accident thut kha ih sar thi kan ti a, Accident kan la ti lo a, Sar thi chhung kha an awm tlat a ni. Sar ah an va thi, an chhungkaw thi tawh zawng zawng a hi nat lawk leh i pawh awm lo a, accident thut thut a thi ho hi hmanlai chuan sar thi an ti a, tunlai chuan accident kan ti a. Heng anga chhungkaw thih dan ang ka lo ho a hi an chhia in a chhawm te. an ni duh khawp mai. Tin, pangana ah chuan leng tar chhung chi thlah nei lo kan ni ve palh ang tih lo awm ti rawh u. Tunlai hian nupui pasal inneih tum lo nula tlangval leng thuau thuau mai hi kan ngah khawp mai a. Leng tar chhung hei hi e an che chhawm a ni duh a. Nupui pasal nei lo saw saw tu pu nge an tih a, ama pu an tih chuan Ama pu an tih chuan chi thla nei lo tih na nia pian man kha nei dawn lo em em a ni maw? Chuvang chuan khang ang chi te kha leng tar chhung unau nau a leng tar duah duah mai te maw khatiang ang kha kan nih chuan khang te pawh kha an chhe symptom te pawh kha a ni thei a tin uire chhung maw. Uire chhung tih te, ngawr chhung tih te, ngawr chhung te, uire te kei uire hi ka hriat ve ngei ah pawh a pi a uire a, a nu chu keimahni rual a nia, an fanu chu kum 30 mi a nia uire tho. Uire chhung kha ka hre tlat nia, inhriat ve tho ka ring. Chutiang ang chuan hei thla ah hian a awm a nih chu, ngawr chhung kan tih ang chi te pawh kha a ni ta a. Khang ang kha kan awm a nih chuan an chhe delh kha a ni thei vek mai a ni. Tin, kut kem nei chhung te, maw sawn pai chhung te, khatia a chhung chhung hian a awm thei nia. Kan khuaah chuan sawn amah chu thi tawh bawk a, kan sawi ange, sawn pasarih pai a awm asin. Fa pasarih a nei a, pahrang thiauah a nei a, sawn vek a la ni zui. Buaithlak khawp mai. Kan tleirawl lai khan an sawi thin a, eng emaw tih ni khuaah hian fiamthu thawh nan an hmang thin a, ka tan chuan a tha phian. Sawn pai hlauhna chang hriat nan a tha khawp mai mi fiamthu thawhna kha maw. Khatiang kha ni maw sawn pai chhungte hi awm thei a, ih unau naua sawn pai han tih ang chi te, unaua sawn pahnih pathum pai tih ang chi te hi a awm thei a nia. Khang ang kha an chhia ina a a zawm te kha an ni duh a. Tin, dawt sawi hmang hei mi bum ching Mi bum thiam deuh mai, tawng thiam deuh mai te a thlah a thlah in a awm thei a ni. Khang ang chi te kha kan nih chuan an chhe delh a nih thei a. Tin, piangsual rual ban lo chhungkua. Entir nan chhungkaw pakhata rual ban lo pahnih pathum awm te hi a awm thei a ni. Kan naupan laia kan thenawm te kha tun hnu ang ni se a an chhia sut ru tih hial tlakin an unauah pathum mi ang lo an awm. Pahnih phei chuan kal tawk tawk tawng chu sawi loh. Khatiang kha a ni a, khatiang ang chi kha an chhiahina a ken tel te a ni thei a ni tih lai te pawh kha han hre ta ila. Khang ang a symptom langsar zuala te ka rawn la a, khang bakah pawh khan eng emaw zat chhui mite chuan sawi tur kan la hria ang. Tual ni lumah chuan sawi ila kan la sawi pung teuh ang a, mahse tun chu sermon a ni a, Sermon pakhat atan chuan kha lam kha chu duh tawk ta ila. Khang ang kha an chhe dawn theihna thil a ni a. Tun hunah hian nangma generation ah khan a lo awm lo pawh lo ni se, i nu leh i pa in an lo ti em? Maw i pa unau ten an lo ti em? I nu unau ten an lo ti em? An chhe kawng hawng tu an awm em? I pi leh pu ah, i pi a pi leh chhawng ah te an la awm em tih te kha Hre tura kan ngaihtuah hi a pawimawh em em a ni tih lai kha zanin hian inngaihtuah chhuak ta ila chu chu hawn ta ila a thain kan hria a. Tichuan, khang an chhia zawng zawnga kha nang leh kei hian kan lo phur tawh a lo ni mai thei a. Chu an chhia chuan nang leh kei hi min delh mek pawh a lo ni mai thei a. Mahse, chuta pawimawh leh em em mai chu maw? Mi piang thar, Krista a nun nei tawh tu kan nih chuan khang an chhia zawng zawng kha Isua zarah kan sut thei a ni. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Galatia bung thum chang 13 ah kan chhiar kha enge kan hmuh tih chuan Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin dan an chhe lak ata min tlan chhuak ta. Thing a khai kan apiang chu an chhe dawng an ni tih ziak a ni si a ti. Hallelujah! A van ropui em tiraw? Chu chu ni, vawiinah hian Kristian te Pathian betute hi kan van lo ni hlawh em? Krista nun neitute hi kan van lo ni hlawh em? Mi piang thar kan nih hi kan van ni hlawh em? Hallelujah! A ropui mange tiraw u? Khang an chhia zawng zawng kha maw i pi leh i pu in lo ti rawh se, a lo um che pawh a ni thei, i nu leh i pa in an lo ti a, a lo um che pawh a ni thei. Zaninah hian maw mi piang thar dik tak kan nih chuan Isua hmingin khang an chhia kha i dang chatin i ti tawp ang u, chhungkua chhan dam turin nang hi i tling tawk Isua zarah. Hallelujah! A van ropui em ti rawh u. Chu chu ni, ringtuten he thil hi kan hmelhriat tel a ngai. Kan ramah hian maw khaw pakhat en ila, khaw pakhata mi fel tak nia kan hriat, rawngbawlna kawng tinreng a active si, mahse tluang reng reng si lo hmuh tur te kan awm ti rawh u. Chung mite chu maw an chhe phur an nei a ni ang tih hi A lo lang thin asin. Pathian pawhin min hrilh thin. Chhungkua pakhat phei chu Pathian khawngaihna zarah kan sawi lawk ang a, leh he thil avang hian a dam a vawiinah chuan a mui ngil tawh lutuk a, hmanni-ah khan ka va phone a, he an chia kan sutpui ngei e hi. Ani chuan a pu kha dawithiam a nih a sawi a, a hria a, a pa pawh dawithiam a ni a maw? A pa dawi bur zawng zawng pawh a lo kawl a, tichuan a lo tluang thei reng reng lo a, bu ṭin nga a tuin ṭin nga te thar a, bu ṭin hnih a tuin ṭin sawm te thar a, rethei reng rengin an awm a, a mang ang em em mai nia. An khua kan kal chuan he thu hi ka va sawi a, a tap zawi zawi mai ni chu. Tichuan, kan han intawk a, kan han kan kan han sawi zo pulpit atanga kan chhuk chu lamtualah a ni, khuangpu ni a, kei pulpit atang ka chhuk a lamtualah kan intawk a, patling meuh chu aw rawl chhuahin zuk tap a. A nihna a mamawh lutuk thu kha ni hian a lo hre ve bawk a, tichuan kan inzui haw ta a an inah. An chi sut hna chu Lalpa zarah kan han thawk ta a, vawiinah chuan a chhungkua Lalpan a chawisan tawh zia hmanni khan kan inbia a min hrilh a, in ringawt pawh in pahnih ka nei tawh a ti ni chu Lalpa ropui rawh se. Aw, chu chu ni An chhia ina delh reng reng chu Gilboa tlang pawh a che thei lo tiraw? Mihring Gahazi pawh kha a tla a che thei lo, theipui kung pawh kha a nung zo lo. Chuvangin an che phur nun reng reng hi maw malsawmna a awm lo va, tluanna a awm lo va, damna an chang ve thei lo. Ruihhlo ngai ro ro te zingah pawh kan camp pui a, an thudawn te chu inang vek a, an tana kan tawngtai sakna te pawh a inang vek a, mahse maw an chhe phur nu an chhe tak nei te kan ti deuh kher teh ang. Pa an chhe deuh nei te, an chhe phur fa te hi maw an dam ve thei reng reng lo nih chu. Chuvang chuan tumah hian an chhia hi kan dinchhuahpui zo lo va, sut ngei ngei ngai a ni a, kan sut ngei ngei tur a ni bawk. Hallelujah! Amen. Aw, chuvang chuan zaninah hian ringtute a lang lam ni lo, lang lo lama min beitu an chhia sut nachang hre tura kan inbuatsaih hi a ngai a. Mi piangthar tawh tak tak kan ni nih chuan keimahni mi mala an chhia min zuitu emaw, chhungkua anga an chhia min zuitu emaw, a thlah anga an chhia min zuitu emaw pawh ni se, eng pawh ni rawh se, eng anga an chhe nasa pawh ni rawh se, Lal Isua thisanin a ngam a, Isua hmingin i sut ang aw. Hallelujah Amen Chu chu tun hunah hian nang leh kei kan tluanna tur kawng khat inhawng thei a ni tih hria in chu lam chu ngaihtuah ila chu hna chu thawk tel turin i inbuatsaih ang u. Tuna kan hmalak leh kan kalna zawng zawng te hi a tha em em a heng hi thulh chuang lovin kha subject khan haw u i bel ang u an chhia chu i sut ang u Tichuan, malsawmin kan awm ang a, nang leh kei hi Lalpa zarah tluang takin kan kal thei dawn a ni. A thu kan sawi te Lalpan a tharin kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Hallelujah Amen. Aw nang kan Lalpa leh kan Pathian, khawngaih kut chakin min chelh a, hun tha leh hun lawmawm te min pe a. I mi khawngaih zia te, hmangaih zia te kan hmuh hian. Kan lawm em em a lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, zan inah pawh nang kan hnenah i awm a ni tih kan hriatin lawmthu kan hrilh a che. I thil tih theihna mak leh ropui tak maiin min kal tlang zel a ni tih kan hmuh pawhin lawmthu kan hrilh che. Fak zel che kan duh fak zel thei tur chein min tanpui ang che. Tichuan zan inah hian an che sut tur phur pawh kan awm palh thei a. Lalpa kan thu ngaihthlak te kha a ri te chu reh tawh mahse Ri lo a chhungrila kan nun min chhui zuitu leh kan hriatna min ti zautu, nun tam kan neih theihna tur atana min puitu a lo nih theihna turin khawngai takin nangin mal min sawm ang che. Hallelujah! Kan hun kal leh tur zawng zawng i kutah kan hlan a, Lalpa fak che kan duh. Chawimawi chu kan duh thin, min pui rawh Lalpa. Fak zel thei tur che hian mi puihna kan ngai a ni, i fate hian kan ngai em em che Lalpa. Nangmah faka chawimawi zel thei tur che in min pui la, he kan khualzinna khup hmunah hian Lalpa, Krista sipai huaisen, ral do thiam, Hnehna chang mi ni thei turin kan zavai hian min buatsaih thar theuh ang che. Hallelujah! Chung chu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen.